Masalama Khan, Chapter 9, Atir Lampanga Khan, Structure of Atom Tia Khan, Fundamental Particles of Atom, Proton, Electron, Neutron, Tite, Khang Ho Kakan Lozir Toa, Tin J. Thomson Te, Rutherford Tele, Niels Bohr, Model of Atom Ho Ka, Kan En Ho Toa. Tichuan, Tun Tuma Hichuan, Kami Chapter Ami Tho, page 203 Ami, Distributions of Electrons in Cells, the Atangkan, Kan Chunzom Donani. He Hingun Devin in Longai Kaanga, Class 10, Chemical Reactions, the in Koidona, Classifications of Elements, Tite, Atan, Atangkai Dona, Tumia Chuan, Periodic Table. Modern periodic table, te long form of periodic table, te in Khoi Chavanga, Tumi Tan Chuan, Voinia Kanzirtor, distributions of electrons in cells, the Kanti he, Apoimo, Dona Mundevin in Longai Kadonia. This one, Plasmasa Kanzirle, Kansoito Ankan, distributions of electrons in cell, Kang, cell te, Atoma, Oma, Alaya, nucleus. Chu proton, neutron, ombokta nucleus. Chumi chu electron hovin ankal hualani hanti ringot khan afia tok lota electrons ho in semrual dana kha voinia kanzir tur chu ni tani. Chumi tan chuan Borsbury scheme kan endona energy cells heng energy cell tina hian electron engzan nge omthei eng rules nge an ron man chu eng angin nge an rem dana kha kan en tur chu ni tani ti chuan 2n square rule mang tho khan kan soi fi anga kl m khan helam chu ziak full lo ta mai la kimia khian he first cell second cell third cell fourth cell tho khani K cell la chuan first cell la chuan 2n square rule mang he kan man don chuan 2 om thei he a maximum zel ani chuan second cell ani chuan 8 2n square rule mang chuan heng energy level tina electron om thei za chu ti hian aron lang ta ni chuan first cell la hian electron pahni a maximum number second cell la chuan electron pariat third cell la chuan electron som le pariat fourth cell la chuan electron som thum le pahni kha 2n square rule mang chuan ti ni ta a sequence khi klm n class ma sa kan soi to ka k chu innermost tina ni maya kernel tina kha lmn o ti khan alphabetical order in a chunjom maya a number of cells zonga kan soi don ani chuan first cell second cell third cell ti kha kan soi dan tur chu ni mai ta ni ti chuan hemi 2n square rule pialama distribution sa poimole in share jeng tur chu outermost cell kan ti hemi nucleus atanga cell nu ber pon lang ber a hian 8 electrons ayatam aum theilo ti ka ria tur 8 electrons ayatam aum theilo outermost ti chuan outermost dot 2 chia upon lang ber dot 2 a hian a inkara hian cell sang po ti hian alo la om thei hemi a hian electron si som pariat ayatam a om theilo le bokta ni hemi adanga hi chu roti hian aron in chu chho thlap ta a mai ro chu khata khan high school china hi chuan atomic number electron hemi electronic configuration kan han khoi howa hi 20 I electron som ni nei ai tam kan khoi ngai lem lo wangin helaya kha chu soi thuiwa ka ngai lo watin chip chiar lutuka soina hun po a om lo boka ti chuan atom train khat helaya kan huang hian first 10 elements ho electronic configurations kan en ho don ta ni elements he name of elements ti ania hydrogen helium lithium beryllium boron carbon nitrogen oxygen fluorine neon an ni ta ta hian atomic number kalam hi oma atomic number hi chu khami chapter next dot le chia khan in nazir tur thawania helai chu ka soi lut tel lawanga number of electrons aron langta chumi ja su hydrogen chuan electron pakhata neya helium in electron pani lithium in pathum chu tiang zelin heta neon chuan so manei ta ni chuan chung howa chu hemi 2n square rule kan ti mang khan rem man lo ni ta
chumi ya chuan aron kal dan tur chu ta hian a cell lang ta a k cell l cell m cell n cell hei far cell second cell third cell fourth cell tho kha ni ta ni ti chuan 2n square rule mang chuan n ti nan carbon hi en ta ila electron paruk aneya far cell a pahni maximum anom ta a parukal la chuang le chu pali ni ta ni pahni kan da to chuan l k cell a pahni l cell a pali anei ti na ni ta ti chuan a electronic configuration chu 2 4 alo ni ta ni hei hi a diagram a picture a kan lan tir don chuan carbon 6 ani ta ti chuan 2n square rule kan diagram a kan lan electronic configuration a kha kan lan tir don chuan hei hi k cell hei hi l cell ti chuan 2 4 alo ni ta ni carbon hemilo hetia ang lo zong po hian hei hi a number 2 4 ti da kha alo rem lo chin te om ta Lewis dot structure ran tia in jete tu ne in khor sai chona tel chi alo na nga I amai ro chu khami page 204 a khan a dot form de ulekin ti mayang te ma circle a kha 204 a khan atam maya tu na kan hantar lan ho heng ho in rem da na kha lithium atanga argon thlengin a ron rem thla a ti chuan hetia ang lo zong po hian atom kha a structure kha azia thei tho ta ni 2 a ya helai hian number 2 da lovin hetia ang zong hian a da mai theya 4 a ya po ti hian hetia om hian carbon tho kha ni carbon 6 electronic configuration 2 4 ti nen khan ai nang reng tho ta ni kha kha alem ti mai la a diagram a picture de ule khetianga atom a structure a hanzia kha page 204 a khan in lo enanga homework a te po lo nei nge ula a tho me no kha electronic distribution chungchanga chuan an a configuration ani ta ti chuan electronic configuration kan ti kha kan soifia don ta ni hemia hetianga elements atoms sa electrons te mu mal taka kong mang nei taka arrange aka systematic distribution aka electronic configuration achuni tani a electronic configuration soifia masalavin arem dana tengin kan hanle soyani chu hetiang kong mang nei tak maya electron atoma electrons te mu mal nei taka cell tina energy level tina electrons te accommodate systematic taka kan handa chua kha electronic configuration kan ti chu ani le ta ni ti chuan a dot le kan kalanga valence cell valence electrons and valency ti kha aum ta a toite te in kha definition po oma lo underline ve nge ula kha apoimo engamo azona chuak thei poimo tam tak a omani ti kha sia ula page 205 a khan valence cell valence electrons ti le valency kha oma valency phei ka chu an hnung lama po khan kan la soile tura po khan a hran pa liawin alaron soile ani hemi diagram atang hian kan soifia le mayanga valence electrons ti kha valence electrons ani chom valence supon lang bertina ni maya energy level upon lang ber hemi cell pon lang ber hi valence cell kan ti chu ni ta cell ni anei chuan a cell ni na kha pon lang ber ani maya cell thum anei chuan a cell thum na cell li anei pon a cell ni na kha valence cell chu ani mai ta ni chu valence cell a chuan hei en ti nan lo ni ta a hei valence cell chu ni ta ni valence cell unita valence electron salo lang le ta ni he valence cell electron omza ta piang soina kha valence electrons hemia hian entinan pathum lo omta se electron pathum lo omta se a valence electrons tura chu pathum ani maya 3 kha a valence electron tura chu ni le mai ta ni ti chuan valency kha om ve le ta a ni kharai kan toite in valency of an atom is the combining capacity of an element in a chemical reaction si khana ron soifia anulama hiang kala soifia le don thowa combining capacity kan ti kha valency b ka chu ni ta ni ti chuan hemi chungchanga hian ngun
pia lama kan valency lai chu kan la soi le thawanga valence electrons kan ti kha enge apoimon em ta toite in kan en lokang importance of valence electrons kan en lokang valence electrons ka voi khat ka soi le lokanga atom sa cell pon lang bera electrons omzat soina kha energy cell pon lang bera electrons omzat soina kha valence electrons sunita chu enga tinge apoimo em tilaya kha toite in kan soi lokanga heta valency is the combining capacity of an element in a chemical reactions aronti a combining capacity ati lai takapokha hemivalence electrons kanti upon lang bera element atom pakhatin 1 anei emo 2 anei emo 3 anei emo 4 5 6 polo nei se hemi a valence electrons sakha valency ron siam tu achu ani tlat mai ni khimi kong hemi valence electrons dana zir khan valency kharon siam tlata chumi ni wangchuan chemical bondings kan hanti chemical reactions kan hanti reng a zia kong mang nei taka aron theina chana kha valence electrons choni tani ti chuan hemi a hian khan soi bel de zeu kan du chu kan thia gold te silver te platinum te an sak ma an mani ringot poin thil dangina ti boy mi alavin leya te nom theya rong ka chak phe chu sulfainan aquaresia acid khamanania acid kan che pon film ting fighting ani maya chu metal ania chu ti line metal chen khat sodium te potassium angchi te engte chu helaya hian ron kengila ron da ringot tila engtin ma ti salo mai ila alo tuyemo alo ralemo ani don ta ni element po metal vek thowan ni ta ni chu enga tinge chumi omja chu metal chen khat unactive ma chen khatero unactive lo ma ti kha helaya hian zir chwa thiam in lo tum don nia chu gold silver platinum kan hanti te heng neon te pon yang chu heng neon te heng te hi unreactive an ni thil dang nen reaction chan nei theilo hul hual top maya an mani nen po da pol ring maila khatia tong pong da pol ringo chuan engtin ma reaction chan nei theilo ta ni chumi chu he electronic configuration kan ti electrons a oma an in rem dana zir khan metal emo elements emo a active le wakha kong ro waron chuta ni ti chuan outermost cell kan soi fo valence cell outermost cell electron pariat nei pariat item om theilo kan ti kha pariat nei hi chu unreactive anni atmosphere emo acid emo oxygen emo moisture emo khan reaction a pe theilo helium tel lovin helium ki chu ki 2 ania chung noble gases ti ten nia noble metal ti ten ni ta unreactive ani entinan heng ho jinga chuan hydrogen atanga neon kan en thak chuan outermost cell chuan neon chuan 8 aneya chu unreactive ani ta ni kha valence electrons atanga valency lo kalina a hong chau akha ni ta ni a then heng fluorine te chu electron pakwa aneya electronic configuration chu L K cell 2 L cell 8 aneya electronic configuration chu 2 7 ani 7 aneya fluorine te chu active vele thung ta ni kha electronic configuration ina atom sa unactive le wa kong ro wa sot thui da ni ta ni ti chuan chumi rwal chuan element emo atom emo ina an hanin combine hian ni tumber an nei ve ngar mai ni e man nei ve ngar maya chumi an e ma chuan heta outermost cell kan ti fo mai nucleus nucleus chuan proton positive charge hemi outermost cell a cell za te hi chu engpo ni ro se ke ani emo l ani emo m ani emo n ani emo o ani emo outermost cell 8 electrons ni hi antum ve berani chumi chu noble ho angkha ni ta properties ni angkha antum ve berang ani ta chumi tur po chuan anin siam rem ve thina chumi 8 nei tur kan hantia an han octate ti ni ta ni chu paryati na thawanya ki pokhi outermost cell 8 electrons neya stable configuration neya ama po stable element stable atom
ni akha an tum ve berani ta chung chu entina oxygen te tuna kan hu oxygen te nitrogen te chlorine te khing ho khang ho element ho outermost valence electrons nei tam deuh ho khan gain bel zewa nei akha ni akha an tum berani ta chu chu octet rules ti ani tian chumi ani lo chuan doublet rules omle ta abikin hydrogen hi hydrogen is the lightest element ti ania element zong zong zinga hydrogen hi ama chia normal hydrogen a hian neutron nei lo ani ka lo chin cheu la ji ke tan na kin je la in na zon na tan te popoi mo nga one ani ta ti chuan hydrogen hian atum ve ngar chu anek sami a chung chia mi ti mayang helium ni anga 2 ni ve hi atum ngar ni hei thil dang le na reaction a nei ve renga combination na siame mo bone na siama atom dang ne na avain combine po atum ve bera chu kha ni ta chu doublet rules kan te kha alo ne ta ni ti chuan hilaya hian work ang reng deuh lekin pakhat thi active lo electronic distribution configuration atang hian engtin nge kan thiat thayang ti lai te kha thil pakhat kan ti lang lokanga element pahnia oma electronic configuration T na neya B electronic configuration 9 aneya khoi nge active zo kang ti kha zo na ron ta top mai ni hetia en ringo thi chuan a hriat mai lo ta chumi hratur chuan electronic configuration kan zia kang A chu 2n square rule mang chuan 2 8 lo ni ta a B chu 2 7 hei hi K cell hei hi L cell A chuan K cell a 2 aneya electron L cell a 8 B in 2 7 anei ta ti chuan chemi atang hian electronic configuration atang hian khoi atom hinge active a khoi atom hinge active lo ti kha a hriat thei ta kan soi tong khan hei hi second cell mani se atom A tan chuan a last cell thawani upon zo kan ni wangin outermost 8 nei kan ti kha chu unreactive elements chu ti ni chuan element A le B a chuan element B zo khi a active don ti na alo ni ta ni ti chuan engtin nge atom te hian aning combine a thil dang atom dang nen reaction jan vaneya engtin nge octet rules kan ti at outermost 8 electrons nei tur khan engtin nge anin siam dang lam ti kha toite in kan soi le ang how do atom complete their octet engtin nge atom te hian octet 8 ni turin anin siam dang lam ve pakhat na chuan by transferring 1 or 2 or 3 electrons outermost valence cell electrons an nei zat 1 emo 2 emo 3 emo an nei kha an transfer the hi transfer ti khan an pe chuak don ti na an loss kan ti thina ma se loss ti khan a bo mak ni lovin an pe chuak thina ni ti chuan a pani le na chuan by gaining an nei bel thei by gaining 1 or 2 or 3 electrons ti thawa kha ni ta chumi ani lo vek po in an la in share le thei ta ni by sharing a pairs of electrons kimi mang khian he an transfer ani lo chuan again theya a share theya kha atom sena octet rules outermost 8 an nei thei dan kong pathum jinga mi chu alo ni le ta ni ti chuan heta chapter ma salama khan khilaya ki chu tlemin khoye engtin nge transfer thei ti la ya kha engtin nge how do atom complete their octets ya engtin nge 8 outermost 8 nei turin engtin nge chung atom te chun lawin siam dang lam ve by transferring by gaining by saving kan hanti khan transfer ti po khain lo la se thiam lo mai theya by gaining ti po khain lo se thiam lo mai theya kan ni tin nuna kan lar em chi sodium chloride example tan kan manglo kang hemi soifia nan hian sodium chuan electron som pakhat aneya atomic number khani bokta anwaya hian electronic configuration gajiak mayanga 281 ani chuan chlorine chu 17 atomic electron so oma atomic number electronic configuration chu 287 ani ti chuan
sodium khian hei hian sodium hian a transfer don outermost ane ya hi a transfer don reaction ane ta hian a transfer ta ni chlorine hian hetia a transfer hian sodium hian octate che second cell octate rules kan ti che stable configuration alone nei chia chlorine in sodium ina aron transfer 1 alo gain chia khan 7 ni to lovin stable configuration chia khitiang khian stable configuration 28 sodium 28 1 ni to lovin 28 chlorine 288 stable configuration chain anlo ve ta khi by transferring or gaining chu apani in aron lang kop ta ti chuan hydrogen kha kan soi to ang khan hydrogen chuan electron pakhat chawani ta ni ti chuan thil dang nen amma ang vek atom nen po molecules hydrogen molecules a siam don chuan share ngai ta another hydrogen atom a in share ta ti khan sharing mangin octate a thei lova double rules kan te akharon manga hi chu carbon point sharing in akal an nei tho ta ni ti chuan khami akha atom tena octate rules an attain theya an outermost cell 8 electrons an ron in siam rem dan le stable configurations an ron nei thei dan chu anita ni ti chuan anu num bera chuan calculations of valency ti ni ta hi kan soi fia le lokang calculations of valency akha combining capacity of an element chemical reactions ti kha ni maya calculations ti tur hian metal le non metal kan hriat chian anga ya I textbook a hianin elements somza thia inang lova ni thina na 114 elements som mangin han ngai ta ila elements zong jinga hian metal hi enge non metal hi enge ti zona om theita metal ti wang khan an sak vek bi kher lova kan soi tong khan sodium te potassium te phi chu chem te po zai mai theian ni asak vek ringot akha metal an ni chuang lova atui real zong na zong kha non metal ti na an ni chuang lova ti chuan chu hemi calculations of valency kan zirwal hian khami te apo kha I lo hria thiam kan tu manga atlang puin element zinga hian metal ho chuan outermost kan soi to khan 1 emo 2 emo 3 emo electrons an nei vek ni valence electrons 1 emo 2 emo 3 emo valence electrons an nei a helium le hydrogen tel lo khan ti chuan heng outermost cell 1 emo 2 emo 3 emo nei te hian atlang pui thu in atom dang ne na combination bond an siama combination an nei reaction an nei kan ting a simple de lekin I thil thar dang lam aron in siam dona compound thar aron in siam don te in heng outermost an nei hi an loss ta thina ni chumi an loss achu an valency achu ni ta ni ti chuan entinan sodium electron som pakhat atomic number magnesium som pani aluminium hei electronic configuration kan ziak le anga KLM cell an zo mai theya 281 282 283 hemi M cell hi valence cell chu ni ta heta an electron nei za te hi valence electron cha chu ni ta ni amai ro chu valency chuan combining capacity hemi a loss zat tu rakha ni ta ni chuan sodium hian 1 loss hian stable configuration aron nei don chi a magnesium in 2 loss in aluminium in 3 loss in ti chuan heng ho hi chuan khami an loss akha an valency chu alo ni ta ni sodium chu 1 magnesium chu 2 aluminium chu 3 kha calculation metal b ka chuan an valency akha ni ta ti chuan anexa adot le chuan non metals ho ve thung hi ti kha ni ta ni non metals ho chuan atlang puin metalina an nei lo 4 5 6 7 8 outermost electrons an nei ta heng hi an tan chuan heng 1 nei te 2 nei te 3 nei te kha chuan 8 ni tur khan gain tur an nga lu tu ka ni a thei lo wang tu ka ni chung ai chuan an mani khan an in siam rama an loss all some te hemi stable octate ni mai kha stable configuration nei mai kha all ta ti chuan hemi ya chuan carbon te
oxygen te nitrogen te fluorine te neon te khang ho kha chuan outermost a non metal ho khan 4 emo 5 emo 6 emo 7 emo 8 emo an nei tlang pui ta chumi ani chuan an valency tur chu an gain don ti na ni ta ni 8 ni tura an gain ngai za ta kha alo ni ta ni chi na kan soyang khan carbon chu 6 mo carbon a hang kan en le lokang ti chuan carbon electronic configuration tur chu 2 4 lo ni ta ni chumi omzia chu carbon hian outermost a 4 ani ti chuan 8 ni tur chuan a valency tur chu 4 carbon b ki hi chu tetravalent ania tetravalency te na in na ziranga kan soi kai tam lawanga khalaya kha chu carbon ni lo en tinan nitrogen te oxygen chu 8 ani chu 2 6 electronic configuration K cell le L cell aneya L cell aneya hi a valence electron chani ta ni ti chuan khimi tang khian a valency tur chu engzat nge ti kha olsam te na chu chwa theita 8 ni ngaranga kha antum kan ti to kha chu stable ho omda na kha ni ta chumi ni chuang carbon tan chuan 8 - 6 alama mo belza ta chu 2 ti chuan carbon valency tur chu 2 hi a valency chu alo ni ta ni kha valency chu chwa dan a chu ni ta a toy zong in kitia cho nuai kha ngai lem lova outermost cell 1 mo 2 mo 3 mo valence electrons nei sa ho hi chuan unlost mai anga unlost za chia kha an valency chu ni maya ti chuan a bag zong khan an gain dona carbon hi chuan a share pon a gain pon a transfer pon 4 ani sa shima a bag zong khan 5 6 7 8 electrons mo an nei dona ni maya neon kha kan soi le lokanga neon hi a bikin electron 10 ani 2 8 ti chuan hei chu hei a stable ngala a valency tur chu 0 ani maya noble kan ti ho inert kan ti ho khang ho reng kha an valency chu ti khian 0 ani mai ta ni chu ti ni chuan carbon chu tetravalent ani ta 5 6 7 kan ti ho khan 8 ni tura nei bel an ngai ta ni 5 chuan 3 6 chuan 2 7 chuan 1 khang ho te kha an ma ni na outermost an nei zat ni lavin 8 ni tura an ma mo bel zat kha an valency chu tikhan olsam te in a chu chwa zung dana kha a om ta ni tikhan chapter 9b ka kan zirla ya chu structure of atoms a mi page 208 thleng kan valency thleng khan a topic a subtopic hlom khat deuh hleka chu kan zawani ta chuan kan zirla ya khan kan chainon le loka atoma khan electron dekha mum mal takle fel fai takarem fel vek anya an mani du dan danin an vak nuai lo alaya nucleus oma nucleus a chom proton le electron om neutron om kan ti lai khan ti hian electron ho khan kong mang nei takin energy cell an kal hwal vela khami rem dana kha electronic configuration chu ni ta chumi tan chuan 2n square rule man ania chuan atom te hian atom dang ne nanin combine don in emo reaction an nei don reng in transfer emo gain emo share emo loss emo khami kong thum mang khan reaction an siam thina ti chuan atom kan zir ani chuan kan thia tur poi mo le a definition te kha ka soyang khan valence cell te valence electron te valency te kha hriat pol lo tur a sang khapin chiang takin share shan vek in lo tum don nia ole khati song kha vo in ni ta na kan zir thei chin chu ni sela thane ngai takin kan ram din hun mizoram mai po ni lo khavel ram pum puya kan boaya thane ngai takin mani in lama in lo in enanga school lu thei vela in zir tir tu te khoi school no pangpo ni ula in zir tir tu te ne na in har sat na le in hriat thiam lo te zo na nei tur sa in school local vek in tum don nia